Awle vawiin chu number te hi khawi tang ilo chhuak nge tih chungchang ka rawn sawi dawn a ni. Ahh he topic hi ahh ka sawi ka sawi thin a ni a, ka channel view tawh te chuanin Cantor chungchang ka sawina video te pawh kha in hmu tawng a, kha te pawh kha nakinah chuan ka rawn la update ve leng a ah. Sawi nawn a sawi tam te hi a pawi ka ti lo a, a tha in ka hria a. Mizo te zingah science tui, mathematics tui te kan awm zel a, a history hi ngaihnawm a, a internet a kan hmuh tam zawk hi chu sakhuana leh science hi indo Galileo khan hal hlum tih vel kha a ni tlangpui a, amah chu khatiang deuh tawp kha a ni lem lo a, hemi phenah hian science leh Kristianna phenah hianin inzawmna thuk tak a awm a, Kristianna tel loh chuan science hi a kal thei lo a ni. Engati nge China te India te ram ropui tak an nia, ngati nge khangah khanin scientific revolution kha thlen loh tih te kha zawhna pakhat a ni. Tunlai te pawh ngaihtuah ila North Korea hi Ram ropui ve tak ni thei kha a ni a, tunah tak chuan a hausa lo a, amaherawh chu independence an hmuh lai kha chuan South Korea aiin a hausa daih a ni. North Korea hi South Korea aiin mineral wealth a ngah zawk a, farmland nei tha zawk bawk a, chuan an an hmanlai hmun pawimawh tam zawk kha North Korea hian awm vek a, an hausa zawk a ni. Independence an hmuh lai kha chuan amah chu tunah chuan North Korea chuan ri thei em em mai a, engatinge kan tih chuanin chhan hrang tam tak awm thei anga. Mahse North Korea chuan ti hian an sawi thin a, One plus one equal to two hi khawthlang mi maw Westerners ho ih phuahchawp mai mai ni. Ih kan Supreme Leader hianin an phuahchawp tih a hriat a hre chhuak tawh a hriat chhuah dan chu ti hian a ti. Tuifar khat hi a tla a, a kutah khan chuan tuifar dang leh kha a rawn tla leh a, mahse a pahnih chuanin ih ama kutah chuanin tuifar khat ang chiahin a chhuak leh a ti. Khawi emaw atang khan inchung atang emaw khan tuifar hnih kha a rawn tla a, an Supreme Leader kut atang khanin tuifar khat angin khami tui zawng zawng kha a tla leh a. Tihna a nih chu. Chumi atang chuanin one plus one equal to two a ni lo tih hi kan Supreme Leader hian a hmu chhuak e. An ti a ni awm e. Chuvang chuanin science an sang thei lo ni maw? Ih khatiang numbering system te kha kan rin loh chuanin a thei lo ni. Tunah chuan number te hi chu tawh keini society ah chuanin ih truth bur a ni, absolute truth tawp a ni. Chengza ka ba a nih chuan chengza ka pek eng eng ngai, 99 ka pek chuan i bai la pe kim lo tih a ni tlat maw? Min ngaidam nih pawn chengkhat ka ngaihdam che kha tih kha rilru a awm tlat mai a ni. 99 kha 100 nen a intluk thei lo reng reng kan rilru a, number te hi Pathian tluk deuh thawiin ih an pawimawhin an sacred a ni. Thil dangah chuan kan innam nul thei lo awm tawh a, hei hi mawi, hei pawh hi mawi maw? Mawi ve ve tih theih. Mahse cheng sawmkua pakua leh cheng za kha a intluk tir theih miah loh. Ih tu rilru a mah one pawh two tluk thei lo reng reng maw? Kha kan rilru a awm dan tlat a ni. A chhan chu a tam zawk hianin ih vawiina kan sawi tur mathematical platonism hi kan ring tlat a ni. Chu chu a ni a. Ah kan sawi thui hmain ih he topic kan ah tun hnaia tunlaia Hei mathematician tam zawkina an rin a ni a, mathematical Platonism chu. Tichuan, mahse chumi hma chuanin medieval khawvelah khanin thusawi tam tak kha a lo awm tawh a. Chung medieval hun laia an sawi lar tak kan tih chu kha ontological argument tih te kha kan hre tawng a. Khang te pawh kha Apologetics channel dangah an khawih ka ring a, ah Mizo YouTube hi ka en tam lutuk lo a, amaherawh chu Mizo YouTube ah chuanin ih Apologetics ah chuan an sawi ve ka ring a, an lo pawn John chhan a maw ah chi khua te maw tu maw tak chuan an sawi ka ring a, an la sawi lo nih chuan comment ah khan rawn dah ula ih kan rawn sawi anga ontological argument ah chuan enge kan tih chuan Pathian hi a maximum a ni emaw Pathian hi engkim zawnga zawng zawng a ropui ber a ni tiang lampang zawng khan an sawi a, chuvang chuanin Pathian awmzia an sawifiah tumna kha a ni a. Chutiang argument tam tak chu awm a, Chuan chung ho zinga mi argument pakhat vawiina ka rilrua awm thar deuh mai pakhat ka rawn sawi duh a, Nicholas of Cusa a nia. He pa hi Constantinople, Rome lalram capital a tluk hma khanin Archbishop a nia, Cardinal a nia. Pope khanin I Roman ho, tun hnua Byzantine Empire kan tih tak, Roman ho leh khawthlang ho maw, France te England te a tiang ho kha aniang chu, khang ho kha Greek ho tih ang zawng pawn sawi thei ang chu, Greek ho leh khawthlang ho kha an in zawm theih nan khanin hma la tur khan a tir a, amaherawh chu a hlawhchham a, tichuan a hlawhchhamna kawng a rawn haw lampangah khanin He thu of learned ignorance hi rawn ngaihtuah chhuak a, inlarna a hmu ve tho a, Ken Tower ang deuh khanin inlarna hianin mathematical theorem hi rawn kal duh aniang e, inlarna a hmu ve tho a ni, inlarna ang deuh reuh a aniang chu lawnga chuan laiin ani chuan a sawi chu i hriat theih loh kha hrethiam lo takin ka hre ta a ni a ti a ni maw. Theih pa tawp a zir hnuah khanin hriatthiam theih loh Pathian kha ih a hriatthiam theih loh a ni tih kha a man fu ni maw. Hriatthiam theih loh a nihna chhan a sawi dan kha han en ila. Pathian chu engkim zawng zawng a maximum pawp a ni tih a ni. Maw maximum chu a kan chinah khan kan sawi tawh a, thil zawng zawng a ropui ber a nia chuan amah ai ropui kha awm thei lo ni. Pathian chu thil ropui ber opposite kha a ni, a te ber a ni maw? Pathian chu lian ber a nia, tichuan Pathian chu te ber a ni, thil te ber ai te a ni maw? Chuan chu chu a pahnih khan Pathian kha a ni ve ve a ni tih kha a sawi a, amah chu infinity ah chuanin Heng thil opposite intluk loh lutuk pahnih hi ih an rawn kal dun a, an rawn ah an rawn pum khat a ni tih a ni maw? The two opposites are unified tih a ni. Chu chu geometry hmangin a proof a ni. Nicholas of Cusa hian maw archbishop ah cardinal ngat a ni. Catholic ho phei kha chuanin a thu kha in ngaihtuah chian viau ang a ni cardinal meuh thu nia ah. ropui ve hrim hrim a ni. Tichuan, ani chuan circle leh line hi opposite ang khan a sawi ta. Hei, line hi chu tawp thei lo angah khan ngai aw la line hi a tawp thei lo ni hemi hemi line hi maw. Mahse circle chuan hei a tawp chiang em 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 ni hemi hemi line hi. Hemi bial chhung hi ih hruiin han tawn dawn ta ila maw. Centimeter nga hrui emaw kha kan mamawh ang a tir heti. Hemi pumpui han tawn vek tur hi chuan chuan hemi line tawp thei lo kha ih han teh tur chuan maw ah a ramri han kham tur chuan ih hei a line kha tawp thei lo ni kan tih kha ih eng ang hrui sei pawh khan daih dawn lo ni hei chu hrui tawi te khan a daih mai dawn ni tichuan heng pahnih hi opposite a nghah khanin Lo ngai tai la, circle hi a te deuh ang khan lo ngai tai la maw? Circle te lutuk a ni. Te lutuk a chuvang chuanin ih hrui pawh kha kan mamawh lo ang deuh thaw a ni. Tichuan infinity ah chuan heng thil pahnih hi ih a rawn kal kawp a ni tiin a sawi a ni. Tin nge nih theih kan tih chuan circle kha han en ta ula, circle mawng hi han en ta ula, hei hi Hemi circle te hi ah hruia han vet chhuak tur chuan ah hrui tawi te kan mamawh ang. Hei ai circle lian deuh kan tih chuanin ai hrui lian leh deuh hlek kan mamawh ang maw. Hemi ai kan mamawh chuan ai lian leh fe kan mamawh a ni. Infinite a lian circle nih chuan hemi a aw a kawi heta rawn chhuk thla hi a ngil phei vek tawh dawn a ni. Chuan a tawpah chuan line ang chiah kha a rawn ni tawh dawn a ni. Chuvang chuan infinity ah chuan maximum kha minimum a ni. Minimum kan sawi thin circle kha maximum radius a neih chuan infinite radius a neih chuan maximum thil line ah khan a chang mai a ni. Chu chu ah Nicholas of Cusa thusawi a ni. Ah Kha kha hi Mathematical Platonism hmanlaia an sawi ang chi deuh hlek chu a ni a. Tunlaiah chuanin ih a debate kha tiang zawng hian a kal ve leh thung tawh a. Mathematical Platonism ah chuanin ih number te hi thil awm tak tak a nia, khitah thlarau khawvelah a awm a, ah kan hriat phak loin amaherawh chu keini hianin ih a awm tih hi kan rawn hre ve thei tawk chauh a ni tih khan ta. Formalism ah chuanin ah number te hi ah mathematics pumpui pawh hi niang chu mihring ina kan siam chawp a nia, ah kan thil hmuh te, kan thil hriat te, sawifiah nan symbol te, number te kan hmu chhuak a, thu dik zawnna tak tak a ni lem lo a, amaherawh chu kan in kan inkhual te lemna game ang chi khat a ni tih ang zawng khan an sawi a. Formalism ho ina an argument chu paradox te awm thin a, hetiang te pawh hi a pawi lo a, a chhan chu absolute truth kan zawng chuang lo a, game kan khel mai mai a, chuvang chuanin paradox awm te hi thil mak a ni lo e tia anni chuanin aw it's just a social construct an ti ve a ni formalism ho chuan. Platonist ho erawh kha chuanin mathematics hi thudik inphumna thudik ril tak i mathematics ah hian a inphum a, chu chu mihring te hianin kan hai chhuak ve thin zeuh zeuh a ni tiang zawng khan an sawi ve chauh a ni. Chumi te mathematical Platonist ho ina an argument ang chi pakhat chu hmaah chuanin a hmasa chuanin kan scientific theory pawimawh ber ber te tana ih tangkai tawp khawk maw hman loh theih loh tih loh hi chu ih ah a dik ngei a ni tih ang khan kan sawi tur a ni lo ah maths hi ah maths pawh maths lo pawh scientific theory tana a pawimawh over a nih loh chuanin ah chutiang teh ualin kan ngai pawimawh tur a ni lo tih a ni. Chuan mathematical mathematics hi scientific theory zawng zawng a hman a ni a, chuvang chuanin science tan chuanin mathematics hi a pawimawh tawp khawk a ni an ti a ni. Chuvang chuanin heng mathematics entities ho hi a taka thil awm ngei an ni tih hi kan pawm a ngai a ni an ti a ni. Chuan argument dang leh chu ha mathematics hi Khawvel sawifiah nan khan a tangkai lutuk a, hei hi thil mak tawp khawk a nia, coincidence mak tawp khawk a nia, chuvang chuan pum ngei ngei tur tiang zawng khan mathematical Platonist ho chuan an sawi ni. Entir nanin ih cicada chu eng nge niang lungphur ang chi ta ni, lungphur chi khat hi kum 13 dana inthlah pung a puang kan tih ang kha maw, leh kum 17 a in puang ang chi te kha a awm ta ni. Biologist ho chuanin an sawifiah dan chuan prime number a nih hian life cycle nih hianin ih anmahni eitute nen khan an life cycle kha a in overlap lo a, ih chuvang chuanin anmahni eitute lakah khanin hetiang life cycle kum 13 tih te kum 17 tih te prime number ang reng reng life cycle neih hi a tangkai a ni. Ih chuan he biological fact hi ih Prime number property ah a innghat a ni. Prime number kha biology nen inkaihhnawhna kha a nei vak lo a ni. Amah chu prime number nei, prime number kum zat, life cycle nei kha an an thang duang tlak a ni. Chuvang chuan heng number ho hianin ah reality sawifiah nan objective truth kha keng tel tlat mai a ni, objective explanatory weight a nei tlat mai a ni. Chuvang chuanin ih mathematical Platonism hi a dik a niang tih ang zawng khanin philosopher ho khan an sawi ve leh ta a ni. Chuan formalist ho do nana mihring ina number kan siam chawp a ni tih do nana Platonist ho ina an sawi thin chu Hmanlai khawvela mihring kan rawn chhuah hma khanin ransa te kha an awm a, dinosaur te an awm a, maw thingkung te pawh a awm ang a. Tichuan a leh mihring hmasa ber a lo pian chhuah hma khan dinosaur pathum an awm thei em tih ta a ni. Chuan chumi zawhna chu zawhna a nihna chhan chu mihring khanin number kha kan siam chawp a nih chuan ih dinosaur kha pathum kha awm thei lo a ni. Chhan chu a siam chawp tu tur mihring kha kan la awm lo tlat ni mai a ni. Chuti nih si chuan heng number ho hi a siam tu chu mihring pawh a ni lo, universe tan tir tang a lo awm tawh a nia. Chu chu Pathian ni. Pathian rilruah a tir atangin number ho hi. I lei leh vana siam hma atang khanin a lo awm daih tawh a. Tichuan khami hmang chiah khanin i universe hi Pathian a siam a ni tih a ni. Ah ka sawi tawh em ka hre lo a, Big Bang Theory hi Christian theory a nia. Ah Big Bang ah chuan time and space a rawn awm a ngai a, chuan physics laws kha rawn awm a ngai a maw, energy rawn awm a ngai a, khang zawng zawng kha number khanin ih a rawn thunun vek a ni maw, ih one leh two te kha intluk ta se maw, minus one leh one te kha intluk ta se arsi te kha insiam thei lo reng reng maw, cosmic expansion awm ngawt thei lo, expansion leh contraction kha intluk chuan maw. Engmah cosmic expansion awm thei lo. Chuvang chuan universe lo tan tir ata tawh Pathian rilruah number hi a awm a. Nang chuan engkim a siam rual khan number te hi siam a, number te hi ih Pathianin hetah world of forms ah mihring te hai chhuah turin lo siam lo peih fel diam tawh a. Chu chu mihring te hian a hnuah kan han hmu chhuak chawp a, chuan thil sawifiah nan te kan hmang a, amah chu an nihna tak chu Pathian in a siam a ni. Mihring ai ropui hi intelligence rapthlak lutukin a siam a ni tih kha ih scientist ho na an pawm dan ni, mathematician tam zawkin an pawm dan a ni. Heng number ho hianin independent reality an nei a, anmahni tawpah rawn awm kha an nih theih hmel chiah si lo a, chuvang chuan a siamtu tu maw ni a awm a ni tih hian reng a ni. Chumi vang chuanin mathematician tam zawk chu Platonist an nia, chuan Christian ni chiah lo an nih pawn a tlangpui chuan Deism, engmawni Pathian awm rinna tiang khan nei ni, atheist hi an awm mang lo a ni. A chhan chu he mathematical Platonism hianin ih mathematics kha chiah hneh lutuk a, hei uluk taka mathematics ngaihtuah chuan hei a tam zawk chuanin he mathematical platonism ah hian an lut a. Tichuan mathematical platonism chuan eng nge kawh kan tih chuan siamtu Pathian engkim aia ropui a awm a ni tih kha kawk tlat mai a. Chumi vang chuanin mathematics hi number hi Mihring nan siam chawp a ni lo a, a lo awm sa a ni. Tichuan lo awm sa nih chuan tu siam nge tih kawk a, chutah chuan siamtu kha a kawk tlat mai a ni. Kha kha vawiina Mathematical Platonism chungchang rawn sawi duh chu a ni a, min lo ngaithlatute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi e.